Umm hei tunlaiah pawisa hlawhna avang hmuh te har a nitin inhlawh tur pawn pawisa avang em vahan tunah hian nitin a pawisa hlawh dan kan lo entir dawn chu a a thlawn in nia hi a tha khawp mai a a free in recharge kher ngai lo in a withdraw thei a mizo thalai hian ti tam tak an awm a ti ve theuh tawhin duhsak ang lan chu chuan a chung berah hian kan en ngai buy free tih ah hian ih buy free tih hian kan hmet ang a chuan kan buy a kei chuan ka lei tawh avang khan limit a inti tah hian nitin cheng riat leh pawisa sawmli dan thei a chuan share tih ah hian kan lut leng a link hi kan copy a kan thiante leh kan chhungte kan send a ah an in register khan cheng sarih zel kan dawng a chuan withdraw dawng khan hetah hian bank tih ah hian luh phawt te kha a ngai a hei. Hming te, bank account number te leh IFSC number te chhut phawt te pawh a ngai a ni withdraw dawn khan. Chuan khitah hei hei hi ka profit ka hlawkna a nia. Chuan a chungah hian hei received tih ah hian nitin cheng thum a hlawh theih bawk a. Chuan hei hi min referral tute nia pali an ni tawh a, a vaiin 28 ka dang tawh a ni. Helai mi pawh hi chhiar tur nei ho mi hi minimum withdraw kha 300 a nia, recharge dawn pawn a hlawk leh zual.